Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Lal Isua thihna leh thawh lehna ṭawmtu nun chu a danglam tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla leh dawn ang a. Galatia bung hnih chang 20 thu hi lo chhiar leh lawk ilangin, Krista hnenah khen behin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa, mi hmangaih a ka aia inpe tu rinna ah chuan Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Leh vawiin hi Lal Isua thihna hneha thawh lehna ni Easter Sunday a ni a. Ringtute tan chuan vawiin hi hlimna ni a ni. A ropui em em. He thawh lehna hian ringtute nunah danglamna a thlen thin a. Vawiinah hian Good Friday hmang zo a Lal Isua thihna ṭawmtute khan Easter Sunday ah hian Lal Isua thawh lehna kan ṭawm tel a ngai a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Lal Isua thihna leh thawh lehna ṭawmtu nunah chuan thlarau par tlan tur a awm ṭhin a. Lal Isua thihna a thi duh lo a, a thawh lehna chauh ṭawm tumte tan rah chhuah theih a ni lo va ni. A thihna hi kan kal tlang ve phawt a ngai a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Chu chuan kan nunah danglamna a thlen ṭhin a ni. Missionary pakhatin hring ei ramah a rawn a bawl ṭhin a. Tichuan ringtu ramah a lo siam ta a. Ringtu ram an lo nih takah chuan insumdawn tawn tumin sumdawng miten chu hring ei ram chu an pan thin a. An insumdawn tawn thin a ni. Ramngaw hausakna thil leh hrang hrangah te an insumdawn tawn thin a ni. Tichuanin chu sumdawng pa chuanin sumdawng hausa pa pakhat hianin missionary kha hnawk a ti tlat mai a sumdawnna kawngah khan. Tum khat chu missionary chu that turin hring ei ho kha a nawr chiam mai a. Chutah chuan hring ei zinga an hotu pa ber chuanin chu sumdawng hausa pa hnenah chuanin, Saw laia lung lianpui sawi hmu em? Aw hmu e. He laia lung mum pel pul seipui mai hi hmu em? Aw hmu e. Tun hma chuan kan mi man te saw lungpui chungah sawn he lung hmang hianin kan ti hlum thin a, kan rawh an sa kan ei thin a ni. He missionary hi lo kal lo se lang chuan sawlai lungpuiah sawn kan ti hlum ang che nga kan ei vek tawh ang che, a ti a nih chu. Chutah chuan enge tarlan ka tum inhrefiah nghalin ka ring. Isua Krista rinna tak tak chuan danglamna a thlen thin a ni. Lal Isua Krista rinna tak tak chu a thihna leh thawhlehna ṭawmtu nunah hian a awm thin a. Aiawhtu Krista zarah nun danglam an nei thin. Ṭumkhat chu German lemziak thiam tak mai Steinberg khan Lal Isua lem ni awm tak a ziak a, a thiam viau a ni awm e. Hmeichhe naupang duhawm deuh mai hi khawlaia hmuh a, a lem ziah sak turin a hruai hawng a. A lem ziahna pindanah chuan Isua an khengbet lai a ziak a, an tar chu en vang vang a. Hmeichhe naupang chuan, Hei hi tunge ni? tiin a zawt a, lem ziak thiam chuan, Isua nih kha a ti a. Hmeichhe naupang chuan, Chuti chu misual tak a nih dawn chu, an hrem danah hian a hriat reng mai a ti reuh a ni awm e. Steinberg-a chuan, Isua chu sualna nei lo a ni an ti a, mahse khawvel mihring zawng zawng thih ai a thi a ni an ti alawm tiin a chhang a. Naupangte chuan, Chuti chu i thih ai a thi ve em? tiin a zawt a. Kristian a lo nih phah der mai nih chu chu zawhna hmangte chuan a van pawimawh em ti rawh. A pian thar phah der mai. Tichuan, Isua kraws-a an kheng bet lai leh a tuar lai lem amah ngeiin a ziah chu en vang vang a. Chu kraws-ah chuan amah a lo inhmu ta reng mai. I tan hetiang hian ka tuar a, ka tan a ngei tuar ve tih hian Lalpan a nunah thu a rawn sawi a. Chu chu Kurt Zinzendorf khan a hmu chiang em em mai a, Moravian movement ropui lutuk mai a rawn inmung chho ta a. Moravian ho nun atang chuanin Pathian thuhriltu ropui John Wesley kha a rawn piang thar ta hial nia mawle, a van ropui em ti rawh u. Paula chuan Krista hnenah khen beiin ka awm a ti a. Lal Isua hi mi zawng zawng tan a thi a, Kraws-ah khan mahni inzawn hmuh a pawimawh ta a nih chu. Electoral roll a rawn chhuak, a thar a rawn chhuak e an ti a. Ration card thar lo thleng e an ti a. Matric result a rawn chhuak e an ti a. BA result, MA result a rawn chhuak e an ti a. Chutah chuan notice board ah mahni hming kan zawng a, kan kawk thla zut zut a. Keimahni hming zawnah chuan kan kawk ding chat a, kan pass leh fail, kan grade kan en thin. Vawiinah hian Pathian fate tih zinga kan tel ve theihna tur chuan Thlarau lamah promotion hmu tur chuan Kraws ah nangmah inzawng ve rawh. Ka unau duh tak vawiinah hian Lal Isua thihna ṭawm tur hian Kraws ah hian nangmah inzawng ve rawh, nangmah inhmu ve rawh. Lal Isua ni loin nangmah i inhmuh a ngai. I thih ai thi Lal Isua khan nangmah i inhmuh loh chuan eng ang pawhin rawng hi bawl mah la, mahni inhmu lo rawngbawlna chuan Tu mah a hmu chhuak thei lo. Hei vawiinah hian Pathian thuchah pawimawh em em mai a ni. Kraws thlir ila he thu hi i sawi theuh teh ang u. Krista hnenah khenbehin ka awm. Nimahsela tunah chuan ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Ka tana thi Krista kha keimah a nung tawh zawk a ni, tiin a van pawimawh em? Lalpan malsawm rawh se. Pathian chu fakin awm rawh se. Kan nunah hian Krista hi lal ber se la, buaina tam tak hi chu a reh ang mawle. Lal Isua kan nunah a lal ber lo avang hian harsatna buaina thleng thin. Nimahsela thlarau a khat tawh kha vawiinah hian, Nimina thlarau a khat hlim em em kha vawiinah hian Krista kan nuna a lal ber loh chuan mi bawlhhlawh a ni leh mai thin. Krista leh a kohhran tan nung zel turin Lal Isua thihna leh thawhlehna ṭawmin nitin khawvel lamah thiin Lalpa hnenah devotion ṭha tak nen Pathian hnenah inhlan thar zel ang u. Nitin ka thi ṭhin tiin Khawvel i sun zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Vawiinah hian kan tur ai min tur sak a. Chatuan nun kan neih theihna tura i inpek avangin kan ai min awhsak avangin lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian kan aia awh zarah keini hian thiam kan lo chang ta a. Chuvang chuan i tana nung tur hi, i tana inpe let tur hi kan ni ngawih ngawih a ni Lalpa. I hnena kan lawm thusawi nana kan nun zawng zawng pawh in ui lova, nangma tana inpi zo phal turin he thuchah ngaithlatute zawng zawng nunah hian thlarauin hna thawk la. Hrehawm mahse Lalpa i ta ka ni. Tia nangma tana inpe zel turin kan zai hian min tanpui ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.